thila kal tluang chho viau do ni moti lain an thil siam chhuah thar da tali kautin an company chu an hminga chhle a mipuin CEO ber Vikit chu an mo chiat luai bok Vikit poin ati tur shelawin aril ru chu a boy ve hle a chu thil thleng chu news a non tenu fa chuan lo en ve in non nu chu a hlim hle lain noni ro chu chutiang em a thui kal chu a du chia lo thung tania chu be ngalin in mu a du thu chu a soya tania po in a thil ti ani ti chu a thup boy bik lawa non chuan chutiang em a shat lawa alo ti chu a lom lo hle lain anuero in alo support viau thunga non chuan thil hi akal boy pala akal thui zel chuan Vikit hi jail hial alu theidu na sin chutiang em thlentir chu ka du hleinem ati a mase anu le tania chuan norve tlatin anti tolak lo a let le thei ani tolo zia te chu shilin an chang ve tlata tania chuan sum tam tak pe in an apes siam chwa mangtu te le alom lo zong chu an lung oina zat pe mai tur chuan a rona Vikit an khin na tur po sut le turin in tiam tir vekanga ti chuan company en kol tu turin na thok le shareholders zong po in Vikit an ring tok to don lawa ti in chu huna chuan non chu an CEO tharatan an ra to mai don ani ti in a soya ma se non chuan aril ru la siam fel du lawin apu le Vikit mu masak phot chu a du thu a soya a chwa san tabok chairman po atupa te pahni laka chuan thinrim hle in anda ta tili kau tu chu zong chhuak wat turin a shila abekin non chu a ring hlel zwal hle bok abula alo tong to dan le lifa an unawa anin swal thu a shele zel bok nen non chuan Vikit chu ti chiat vek atuma chuan angai nget maka nonero in engma ati lo thu soin chutia fiana po nei lawa apu che ngal ngot chu a thinrim ve viau bok Vikit chuan lo beng da yin boina chin fel phot chu angai thu soin an ching fel thei lo ani po in CEO atanga a in no do mai tur thu soin non chu adin mun lwa tu a chuan arin tok thu te asoya ani emo non po CEO ni ma se a in an reng thu chu asoi bok hun khora la du lo thu soin apu le non chu a chwa san ngal boka anda ta tili ka tu chu an mu chwa mai theilo ta ka chuan media lam kau khomin Vikit chu alo in tiam tu angin in charge le company CEO ani na achang chuan mi puima a ngaidam dilin shareholders ten an ngiat angin aban tur thu chu asoya a ai o in a unaw pa non chu arwa thu apang zui ngal bok non chuan thu soi tum ma se tania chuan lo soi khalin an pahnia in kopin chu boina chu an chin fel tur thu soin atwar tu te po compensation an pek vek tur thu chu asoi boka chu company a shareholders ani ba ka tuna chuan non nen chuan partner anni to tur thu chu apuanga non chuan engma soilok lawa chu tianga soi chu lom che alo ma se mitam takma a soiwang chuan a hnial du tabik lawa midang ho chuan makan ti hle a Vikit le mirin te po chuan nonan tania chutia partner ra amang mai chu makan ti ve hle a chairman po in engma shilok lawa nonan chutia nga athu lo ti tlu chu a chhong ve hle bok office sabung ruan da felai chuan tania chu lo kalin aron chong elvela atana changkai mi alo meichia a thana wanga athil chan te chu soi khumin tuna chuan in chhir to viawin karing ati khuma Vikit chuan ama ai zonga a hadam so thu soin he company hi chu ke ain non hian enkol se a in me zok kanata ka in chhir viaw iring ani mai the ma se ka hadam zok mani tho ha mia lo ani wang po ani ma na he mun kal san hi ka she mia lo chu ba ka engke ma min supporta min sha thiam zel tu belnu ka nei hi ka hadam zwal pha viaw bok ti in mirin chu kawin office atang chuan an chhuaka taniai ro adu anga thilakal le lo chu a thinrim hlur thung Vikitan motor lak chungin non lo langin mirin ne na chuan a hua empty in a zota mirin chuan
hoturin alaka ti swala nei lo thu soin mase vikita bialnu ani angin vikita rilru atina sakwangin a hnai chak lo thu chu asoya ani chuan atop thlengin unau pa angin enche a mase nang chuan arilrui tina saka atana mipoi mole hlutak ilak sak boka chu tu dang nilawin nangma a unau pa nge hi ini sin he company a kalo tho tira Mr. Non ka shat masak ber kha ke chuan ka ngai khop mai ti in vikita ron thlenta ka chuan motora lu turina shila mirin po chu alut ve tawat vikit po chuan non chu du sakna pa ngai takin hlana an tlan san tabok vikitan ama asum don na bulachan don ti sha in big noi chuan a investor ma saber ni ado tho chu soin engkima a choi omzel tur tho chu asoya vikit le mirin poin a masa a anti beidong chunga an lam ala chang du chu an lom ve hle a be seina an nei sang zwal sau bok lela ma non te po an kal tlang vyang do ne moti lagin tania kha shareholder satli angot ani tolawa partner ani taka chuan non shat pui lawin shareholders tamzok chu alama chantirin company ya share nei tamber ani bok nen CEO din mun chu ve in non chu pai thla ka lo tung ru ve hle a chairman po an bo rok chuan ti chawin meeting room a chuan ni khoshe lawin atluk pha hiala damdo in lama vikit te po thleng phei ngalin non tanu fa chuan until ti poizia she chuakin anin chhir don hle a non po in vikit laka chuan ngai damadil hial bok an pani chuan afala in mu in non chuan engkim shilin tania aloring kha a in chirin a thiam lawani ti chu apum thlap to a tuna chuan company chan thei reng din hmuna an om to bok nen she om chu ti in apu po an mani wangin adam lo hial boka vikit laka chuan until ti wang chuan ngai dam dilin min hovia wangti ro ati chuan vikit chuan a huat lo thu soin mase alaka alung oilo thu chu asoi thunga kapa in min boral sana kanu in min kalsan khan no pangte kani a chuta chang chuan nang cha ka nei chhuni ni to a tu mel ma ka she theilo chung po in ka kianga omin min veng him tla china engthil po tila katan chuan ka chhungkwa ka u min en kola min veng him chin tu kha in renga engtika ma ka ho theilawang che ati chuan non po chu ha dam huain vikit laka ril rut chhia alo pu man chu she omati zwal hle bok tuna po hian I hlimnan ka in thiar fi hlima mase tianga thlenta ka chuan olsam takin tania hi kan chaktir theilawang kan company ka pu din le kan chung ko thora hi anin atel chan tur omlo ati in an unal chuan changrwalin company chu atlai chiat ma a nei let le ngei chu an tuma anin fui sau bok apu har to ti anron shilwang chuan man mo takin an tlan chuak ta ngalwat chairman chu heart attack alo nei ya afanule atupa te pani bula chuan engkima athiam lawani tho soin non le afanu chu engtiklai ma a enshan ngai lo tho soin athi sen zom afanule atupa an ni renga mase vikita ngai sak chan chu anu le pa ten ma taka an kal sana amal lutuk lo nan ngai sak mai ani thu chu asoya ahmangai dan chu ain an vek thu chu asoi bok chutia anni in ngai sak bik le da poimu anga an lo in ngai awanga an chung khwa a in hir ngau na hiala siam chu poya ti hle in a in chhir ve hle boka non le vikit po chuan tuna chuan engkima thatto thu soin an unau po anin ngeya an chan rol to don thu chu an soi tabok na tho nga lan ngai wangin apu that deuh ta ka chuan an unau chuan an chhuaka mirinin anin ngei to ti le anin rem to ti a sha chuan alo hlim ve hle a in how to me alo tur chuan fui molin an company nei let le ngei tur chuan du sakna a hlan zui bok zan khwa chuan tania thil ti swal hailan tum chuan an unau chuan bein atu ka po mirin le non secretary lokalin an boy pui le nga char chara hunan nga lo wangin an chol man lo chu ani ber
le lama tania po in CEO din hmun chel ngei tumin meeting te chu a thu in alo ko ve mek boka member te chuan chairman berdam lo laia shareholders lian ber po ni se athil ti chu anlo soisel sap sapa ma se tania chuan atum chu ti tlang chu atung ru hle thung chutia an meeting lai chuan non le wiki te chuan mi zong zong mu thai turin press conference anlo ko ve mek boka an company data tili kauta boina siam chuak tu chu tanya ni thu soin amitir ten data an khoilai CCTV ya an hai chwa chutlang zarin non ngei po in thu she tu ani thu te chu asoya atam jok chuan non chu dem nga sap sap ma se non chuan a shat lok bik lo thu le a thlen vek to nu sha chawani thu te chu soin ma se hun rei tak alo ze wangin ati swal chu pomin CEO din hmun po wikit ne na hlan chhon le chu atum thu asoya wikit chuan an company ya boina siam tu le data khoi chingpen tu tanya chu an report to thu soin dan ang taka achunga action an lak tur thu chu asoya an project po ahma aya thazok le ven himna ulu zo ka an boi pui tur thu chu asoi ta bok tania po athil ti an sha chwata ka chuan ahma a alam chang te po chuan zoi du to lawin an kal san ta veka tania chuan a him rei don lo ti in sha in apa chu ama chan pui tur chuan phone in a betawat apa chuan engma ti the an nei to lo thu so in alo haulet shepa reporter an thlen ma a building chu chhuasan va tur chuan a ron shil bok akotopa achang te sha in tanya chuan ti the anei to lo zia chu a sha a thin rim ve hle bok meeting room a chuan chairman chuan anat na ba ka akuma tam to wangin adin hmun chu a chaw san tur thu puangin tunge chairman din hmun lo ang ti ya anin ngai to lai chuan non le wiki te po chuan an lo in pu ton ve ve a ma se chairman chuan a fanu nonanu chu ruatin adin hmun chu lo a company le atupa te pani tan no ber din hmun lo kop tur ti in engkim akuta chuan nga thu asoya nonanu po chu abei sei lo bok nen a hlim ve hle wiki chu mu in alaka an thil lo ti te awangin ngaidam chu adila chu ti chunga afapa angai dama apui le wang po chuan lom thu chu a shel bok apu nen anu chu mu a ngaidam dilan du tho soin chung ko in ngai tak ni le an du tho chu asoya wiki po chuan lo pom hle in anin kara in mu thiam lo na te chu bohlen tir an thlang ta boka atoka chuan wiki chuan anu shwain chairman te ina chuan akala asya na tam tak abo miaw wangin engma she to lo ma se nonanu chuan ngai dam chu adil thawa wiki danu po chuan engma she thiam lo ma se angai dam dil na chu alo pom sak ve mai chung kwa anni anga ril ru chhia puton to lawa enjoy oma in ngai sak ton zel chu antum tabok wiki chuan mirin chu parka khan shwai le in an khar vek to ba ka light an off vek to wangin mirin chuan chulai muna an kal chan chu a sha thiam lo hle a ma se wiki chuan akutiri in park chu alo eng wara sakor lembula chuan kalin akor ipachang chuan zungbun chu ala chhuaka mirin ma a chuan chingchi in boina zong zonga an ching fel taboka akianga kumkho a oma zinga thole zana mudona a mu masak berle mu na nun ber ni turin anu puini turin in nei poya chuan a soma mirin po chuan lo pom ve in ti chuan lim taka hun mang chawa in neya fatam tak nei turin an in tiam don taboka atop ta